Ka vei lama hi Evan Evora kam ding lian i kum sarih zet mai sai i puan sina Pathian chu thlung lo vah vaih pui tawh tu ka bulah hian a thu a. Tah chuan zawhna te kan in pe anga a ka a laklawh laiah kan in pawt chawp zeuh zeuh te pawh a awm mai thei a. Chuan eng pawh ni se a hmasa in Pathianin a koh chhuah dan che leh a kaihhruai tawhna ah che Mizoram tana a thlirtu mipuite pawina thil tangkai tur a ni i rin i beisei te leh nangmah rilru a lo awm te khawngaih min an hrilh ta che. Umm awle vawiinah hian Pathianina min lo hruai tawhna tunah hian 2025 a ni a, Pathianin 1978 kumah khanin Aizawl lamah Hualngo hmunah zirtirtua ka thawh lai khan Hindi teacher in ka thawk a, kan ram kha 1966 kumah khan ram buaiah kan awm a, chu chu Thangthar tuna naupang te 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 chuan kan hre pha lo mai thei a, amaherawh chu kan Zoram history harsatna Zoramin kan lo tawh tawhna kha 1966 ah Mizoramin buaina rapthlak tak kan tawk a, chu chu kan ram politician te Pu Laldenga leh a thawhpui te mna party te chuan independent kan khel a ni an ti a, khami avang khanin Mizoram khan harsatna thuk tak kan tawk ta a, tichuan keipawh khatih lai khan Chhimtuipui district ah Phawngpui bialah Cheural khuaah khan middle sikul-ah deficit sikul-ah sorkarin a sorkar tir ṭek an lo tum mek lai khan 66 ah khan ram kha a buai tak thut avangin ka thawhna sikul pawh chu sorkar mai tura an tum lai khan sorkar thei lovin a awm ta a. Khatah khan kei pawh kha female teacher in ka thawk a, tin kohhran lamah pawh Mizoram Baptist kohhranah hmeichhe lampang rawngbawlna ah GA ah te BKHP lamah te pawh khan tling lo hle mai ila hruaitu dinhmunah a hruaitu lu ber ber zelah President dinhmunah te Chairman dinhmunah te min lo thlang a, khatianga min lo tih ve avangin hruaitu dinhmun lamah kohhran lamah khan awm chungin zirtirtu a thawk chungin khalai ram buai kha kan lo tawng chho a, tah pawh khanin kei pawh ka theih tawp ka chhuah ve a, kan Pathian rawngbawlna lamah leh zirtirtu a thawk chunga thawktu ka nih avangin Khami Zoram lo buai tur inkahna turah pawh khanin kei chuanin kan ram kha a kal dik lo kawng lovah Zoram chu kan kal a ni tih kha Thlarau Thianghlim hian min hriat tir a, ka rilru kha a hah hle mai a, nasa takin ka tawngtai a, tichuan Pathianin tih tur min hrilh ang apiang kha. A hreawm tak leh hal hlauhawmna karah pawh khan ka kal a, ka ti ve zel a, kan ram a lo buai tak thut na kha Pathian hnenah ka tawngtai a, Thlarau Thianghlimin min hriat tir dan chuanin Mizoramah hian tun hmain ringtu kan awm lo va, Kohhran pawh a la ding lo va, Lal te an lal tawp mai a, lal min kaihhruaina hnuaiah khan Mizoram ah hian mipui te hi khawtlang hrang hrang a mite kha khatiang khan kan lo awm mai a, amaherawh chu chhim lamah te hmar lamah te missionary Pathianin sap ram atangin a rawn tir a, Aizawl lamah hmar lamah Wales Mission Missionary sap te an lo chhuak a, chhim lamah London atangin Baptist Kohhran Missionary sap te, Pu Buanga leh sap upa te an lo chhuak a, Kohhran an rawn phun a, amaherawhchu khan kan Missionary te kha Israel an ni lova, Lal Isua Messia zirtir te, Apostol te pawh kha an ni lo va, Rom chi an ni a, Sap chi an ni. Chuvangin Pathian thuah pawh khanin an thuk em em bik lo va, mahse ram thim an vei a, Mizoram te pawh veiin thahnem ngai takin Zoramah an lo chhuak a, hrehawm tam tak tuarin rinna kawngah Kohhran bul min rawn tan sak a ni. An fak awm em em a, amaherawh chu chanchin tha an rawn hrilhna leh Kohhran an rawn dinna ah khanin Rom miten Lal Yeshua Messiah zirtirte ina Pentecost nia Thlarau Thianghlim a lo thleng a, Kohhran an lo din kha Sabbath Kohhran an rawn din a, Kohhran dik tak kha an rawn din a ni. Tin, khawvelah kan Lal Yeshua Messiah rawng a rawn bawl pawh khan a zirtirte ho nen khan Sunday an serh lo a, Sabbath an serh a ni. Khatiang khan Pathian thu dik tak Bible thu in a min hrilh ang khan zirtirna pawh kha kan Lal Yeshua Messiah khan a zirtirte nen rawng an rawn bawl a. Tichuan a thi a, a tawi zawngin han sawi ta mai ila, misual ber thihna a thi turin kan sualna mawhphur a lo kal a, kan tana chhandamna rawn siam tura Pathian meuh mihringa a rawn chang a, khawvelah hian kha hna pawimawh tak mai kha mi zawng zawng tana chhandamna kawng rawn buatsaih tura lo kal a nih angin a tih tur chu a rawn tling tla a, tawi zawngin an sawi ta ila Rom sipai ten lainatna nei miah lovin kan Lal Isua Messiah chu an thleng bet a, Kalvari tlangah thingah an thleng bet a. Tichuan sual reng reng nei lo kha misual ber hremnaah thihnaah a lo thi a, phumin a awm a thlanah tichuan Ni thum leh zan thum thlanah a awm hnuin hnehna ropui tak changin Setana chu hnehin a lo tho leh ta a ni. Chu chu kan Bible hian chiang takin min hrilh a. Tichuan an Lal Isua Messiah chu thlan atanga a thawh leh hnuah khan a zirtirte hnenah ni engemaw zat a inlar a, thu tam tak a sawi a. Khawvelah ka lo kal chhan Pathian meuh mihringa a rawn chang a, khawvela tih tura kha a rawn ti zo ta a. Setana chu hnehin a awm tawh a ni tih kha a zirtirte hnenah a hrilh a. Tunah chuan in hnen atang hian ka kal bo hi a tha. Ka kal bo chuan ka aiawh turin Thlarau Thianghlim ka rawn tir ang tiin a zirtir te kha a thlamuan a, vana a chhoh hmain khang zawng zawng kha zirtir te hnenah khan kan Lal Messiah khanin a lo hrilh lawk vek a ni. Tichuan an hmuh lai ngeiin tawi zawngin han sawi ta zung zung ila vanah ani chu hruai chhohin a awm ta a ni. Zirtir te chuan an zirtirtu, an mamawh tinreng petu, an mahni hmangaih bertu, Setana pawh hnehsaktu ina a han kalsan chu van lam thlirin lungleng takin Lal Isua, Messiah, liamna hnuah chuan van lam thlirin an awm a ni. Tichuan vantirhkoh a lo lang a, A, he Isua in min hmuh ngei a vana hruai a awm hi, in hmuh lai ngei a hruai a awm ang hian amah ngei hi van atangin a lo kal leh dawn a ni tiin a rawn thlamuan ta a ni. Tichuan kan Lal Isua khan tiangin a sawi, Thlamuantu Thlarau Thianghlim chu in hnenah ka rawn tir dawn a, chuvangin Jerusalem khawpui hi chhuahsan lo ula, In hnena ka pek tur Thlarau Thianghlim lo thlen hma loh chuan rinawm takin lo nghak ang che u. tiin an hnenah khan thu hnuhnung ber a dah a ni. Tichuan, zirtirte pawh chu an rinawm takin Jerusalem khawpui chu chhuahsan lovin an zirtirtu Yeshua Messia thu ang chuan an lo awm ta thap a. Amaherawh chu zirtirte zingah khan Juda Iskariota kha 12 te zingah pakhat kha a bo ta a awm ta lo a ni. 11 te chuan Messia thu lo thleng tur, Thlarau Thianghlim lo thleng tur chu an lo nghak ta a. Tichuan Pentecost ni Thlarau Thianghlim chu ni 50 niah a lo thleng ta phut mai a ni. An awmna in chu Pathian thil tih theihna in mak tak maiin a lo thleng a. Tichuan zirtir ho te leh Petera te pawh chu Thlarau Thianghlimin an lo khat ta a. Amah an zirtirtu Messian a sawi ang khan Inhnehna ka rawn tirh tur Thlarau Thianghlim hi a lo thlen hunah chuan thil tih theihna in nei ang a, inhnehna thu ka sawi zawng zawng te, thil mak ka tih te pawh hi heng aia ropui hi nangni pawn in ti ve, in la ti ve dawn a ni tiin khang thleng khan an hnenah a lo sawi tawh a ni. Khatia Thlarau Thianghlim an han chang a, Thlarau an han khah khan engkim kha an hrefiah ta em em mai a, Rom mite hlau reng reng a, inthlahrung taka an sawi tur pawh sawi ngam lo va, an tih tur pawh ti ngam lo va awm thin. Lal Isua Messia zirtir te kha, Apostol ho kha an huai ta em em mai a, Yeshua Messia kha Messia lo kal tura ngei kha a ni tiin a dam laia an puan ngam loh kha huai takin an lo puang chhuak ngam ta a ni. Thih pawh an hlau tawh lo, Rom mite pawh kha an hlau tawh bawk hek lo va, khatiang khan Apostol ho te kha Thlarau Thianghlim thil tih theihna chuan tih huaisena tih chakin an lo awm ta a. Tichuan Antiokeia Kohhran an din hmasa ber a, chumi hnuah Jerusalem-ah an din leh a. Chumi hnuah Rome-ah Kohhran chu an din leh ta a ni. Amaherawh chu Rome mite hi Zawlneih Daniela pawn a lo sawi ang khanin chungnung bera kalin thu a sawi ang a, Pathian dan leh hun ruat te chu tih danglam a tum ang tih a Zawlneih Daniela'n a lo sawi lawk daih tawh kha. Amah a lo pian a, Pathian mihringa a lo chan hma daih a, a lo sawi lawk tawh kha. Khatah Apostol ten Kohhran an rawn din a, Sabbath Kohhran a lo din khan Ringtu tam tak kha an lo awm ta a, a sang telin ringtu te kha chak takin an lo awm a. Tichuan Petera khan an hnenah huai takin thu a sawi a, an sual chhandam ngai, Pathian ngaihdam ngai, ngaihdama kan lo awm theihna tura an zirtirtu Messia ngei pawh kha engkim a lo ti zo tawh a ni tih te kha a han sawi ta a. Tah khan anni chuan, Tinge chuti anih chuan kan awm tak ang le? tiin zawhna an siam a. Chuta a chhanna ah chuan Sim ula, insual ngaihdam nan Isua Messia hmingin baptisma chang theuh rawh u, tichuan Thlarau Thianghlim pek hi in hmu ang, tiin Petera chuan an hnenah a sawi ta a ni. Tah khan mi tam takin baptisma an chang a, ringtu kha tam tak an lo awm ta a ni. Tun khami i sawi lai khan baptisma tih khan a thenin an thlawr a, A then a inhnim phum bawk a, a engkha nge dik zawk ang? Min chhandamtu Yeshua chuan baptisma chan khan an thlawr nge an hnim phum tih lai kha a sawi tel thei em? Aw, kan Lal Yeshua kha kum 30 a nih ah khan a puitlin hle tawh hnuah khan Jordan luiah baptistu Johana hnenah hnim phumin baptisma chang a ni. Amaherawhchu Nausen baptisma te pawh hei tunlaiah a awm a, tin Chhipah tlem te an thlawrh a, tuiah luiah va inhnim phum lovin khang te kha tunah hian khawvela kohhran lian ber anga lo awm ta. Roman Catholic kohhran te chuan a theh a theh pawh pawi lo an ti a, ringtu an lo nih hnuah khanin chhipah Tlemte an thlawr huh a, puma hnim phum angin khatiang khan anni chuan baptisma kha an lo changin an lo pawm ta a ni. Chumi atang chuan thlawr a baptisma chan hi a lo chhuak ta a ni. Tin, khatiang ang thil kha a lo awm hmain Kohhran lo ding hmasa ber chu Yeshua Messiah Zirtir tena Pentecost ni a lo thlen hnua Kohhran an rawn din a kha. Messiah thisen avanga silfai leh ngaihdam a awm a, chhandam ni a Pathian nunna rawn zawmtute, Pathian Kohhran Messiah ringtute kha a Kohhran te chu chutiang chuan dinin an lo awm ta a ni. Chuvang chuan maw Pathian Kohhran tih hi Bible ah awm chiah mi? Tirhkoh Paula hian Kohhran te amah Yeshua Messiah ringtute ho kha a enkawlna leh an hnena fuihna thu a pianthar hnua a rawn sawina ah hianin Khaw hrang hranga ringtu Pathian Kohhran te lo awm te hnenah khan lehkha a thawn khan chumi khua a, chumi hmuna, chumi rama Pathian Kohhran hote tih khanin a address zel a ni. Chuvang chuan Mathai atanga thupuan inkarah khan Pathian Kohhran tih hi vawi 12 a inziak tih te kha A awm a, a dik hmel em chu chu? Aw dik e. Aw chuvang chuan amah kan Lal Isuan mi ringtu chu ka kohhran te an ni tiin kan Bible ah hian kan hmu a ni. Chuvangin Lal Isua nunna zawm tak tak a piang thar a, Thlarau Thianghlim pawlna dawngtu chu Pathian Kohhran Messiah ringtu leh a nunna zawmtute kha chu amah Pa Pathian rawn tirtu Pathian Bible-ah khan Tirhkoh Paula pawn Pathian Kohhran hote tiin a address zel ta a ni. Kohhran chu kan missionary staff ten an lo din ta a, Kohhran te pawh Zoram mipui te hi ringtu ah kan lo awm ta vek a, amaherawh chu Pathian thu ang diak diak chuan Kohhran kha a kal thei ta lo a ni. Chumi a kal theih lohna chhan chu kan missionary sap te kha hmar lamah Wales sap tena kohhran an rawn din leh chhim lama London Baptist ina kohhran an rawn din te reng reng a kha. Lal Yeshua Messiah zirtir tena Sabbath kohhran an lo din a kha Rome ina a lo protest tawh ang khan Sabbath ni kha ni sarih ni kha ka chawlh ni a ni Bible ah tiin a ziak a, Bible te chu an rawn keng a mahse lang Rome ina a lo protest tak Sabbath ni te chu Sunday ah a lo thlak a, tin kan Lal Yeshua Messiah thihna ni kalhlen kut leh chakdawi dim tel loh kut te inremna ni kan Lal Messiah lo pianna ni te, tin Thlarau Thianghlim thlenna Pentecost ni te leh Tawtawrawt ni kan Lal Yeshua Messiah vanah a chho a lo kal lehna tur Kum sang ram din tura a lo kal leh ngei tur ropui taka lo kal tawh tur a nihna khang te kha kan Bible ah chuan ni serah inhmang ang, kut ni angin inhmang tur a ni tiin min hrilh a ni. Kha kha Bible a a inziak ang khan ni tawh lovin tichuan Rome Lal Constantine-a khanin Lal Yeshua Messiah ringtute ringtu hmasa te kha hetah ni ro hun laiah khan Rom mite kha an nasa taka do va, sakei bak nei te an pawhsawm tir a, sakawlh te an chil hlum tir a, khatiang taka Sabbath hmang Lal Isua ringtu Yeshua ringtute kha sawisak leh tih hlum an nih tak avang khan Rom mite hmel kha Khalaiah khan Lal Isua zuitute khanin an hmu peih tawh lo, an hmu duh tawh lo hrim hrim a, hetah Catacomb martar tih te pawh kha a lo chhuak a, khami hunah pawh khan ringtu hmasa te kha chu hetah lei lamah lei kuah thuk takah an siam a, an biru vek zel a rawh mite hmel an hmu duh lo. Khatah khan Nero thih hnu kum tam tak a karah lal tam tak an lo tlak tawh hnuah khan Constantine-a kha Rome lalah khan a rawn awm ta a, ngaihtuahna danglam tak a rawn neih ta a ni khanin a hei Messiah Isua zuitute hianin Rome mite kan hmel an hmu duh lo. Chuvang chuan ringtu-ah ka inchhal ang a, Isua zuitu ka inti ang a, tichuan min rawn hnaih duh ang tiin ngaihtuahna te pawh a siam a. Lehlamah chuan thil tha tak ang a ni, a ruah ruahman dan pawh kha tichuan Isua ka ring tiin a puang ta a. Tin, Rom mi tawh phawt kha chu Isua Isua ringtu a awm vek rawh u tiin an sawi ta a. Khatah khan a lan danah chuan Isua Messiah ringtute kha Rom mite kha tam ber an lo ni ta a ni. Tichuan khamiah khan la Constantine-a khanin tihian a sawi leh ta tlat mai a ni. Isua hi ka ring ti mah ilang heng an dan leh an thupek te hi chu kan zawm tur a ni lo. A ti ta tlat mai a ni. Khatianga a tih tak tlat avang khanin Pian tharna tak tak Bible thupek ang zela Lal Yeshua ringtu nih chhohna lamah khan a rilru kha a kal tak loh avangin pian tharna tak tak kha chu Thlarau Thianghlimah khan a pawh chiah lo a niang tih kha a rin theih a ni. Chuvang chuan chawlhni, chawlhkar chawlhni, Sabbath ni, ni sarih ni kha Pathianin ni ruk hna a thawk a, a ni sarih ni chu ni ruk nia hna thawk chu a thawk zo vek a, tichuan a ni sarih ni chu a ti thianghlim a, mal a sawm a, chawl ta a tiin Bible ah kan hmu a. Khatiang khan kan Lal Isua chuanin thil a lo ti a. Khami kha a zirtirte pawhin a an lo kohhran an lo din dan a kha a lo ni. Amaherawhchu an Lal Constantine a Rom lal ber te chuan khatiang khan chawlhni ni sarih ni chu Sabbath ni chu Sunday ah a lo thlak a. Tin, AD 325 khanin ka hria ah khan Laodikei khawmpui Nicaea Council rorelna an neihna an khawmpui rorelna ah khan Rom mite kha a tam ber an nih tak avangin kan Lal Isua thihna ni kalhlen kut leh chhangdawi dim tel loh kut A bip ni sawm leh ni li ni te ni sawm panga ni te khami kut ina ni sarih a awh te khang ang te pawh kha anmahni rawm mi te an milim te Pathian nia thlak a ni ta vek a vote la in vote an vote kha tam tak ber avangin vote la in Lal Isua Messiah thihna ni te, pianna ni, inremna ni te, hetah Christmas in December ni 25 te thlak a ni a, a thihna ni te pawh chu Good Friday a thlak a lo ni a. Tin, Thlarau Thianghlim thlenna ni, Pentecost ni te pawh Bible calendar ah chuan Sivan ni ruk a ni. Chung te pawh chu Sunday ni apiangin kum tin Thlarau Thianghlim thlenna ni chu hman a lo ni ta a. Tin, Tawtawrawt ni te helaiah kum sang lalram lo ding tur bawk te kut te pawh chu khatiang khan a nih dan tur ang tak khanin ringtute hian Bible ringtu te hian kan lo hmang thei ta lo va. Chutiang chuan Mizoramah pawh khan kan missionary sap te khanin chawlhni Pathianin a ngaih pawimawh em em a, mah ngei pawh a lo chawlhna ni kha an milem biakna nia Bible a awm loah vek khan chawlhni kha kan lo hman tak avangin Mizoram Kohhran chu a kal dik thei ta lo. Vawiin ni thleng pawh hian Pathian thu angin Bible in a ziah ang khan kan kal dik thei ta tlat lo mai a. Tin, ram rorelna reng reng hi ih politic kan tih te heng te pawh hi ih sakhaw beh chhan vek a kal a ni tlat a ni. Chuvangin Mizoramah pawh hian Kohhran a lo din hma chuanin Lalte an lal tawp, Lalte lakah khan tumah an tlan bo thei lo, vui theihna pawh an nei lo. An lal sual deuh, lalna khuaah phei chuan an rum tlawk tlawk mai a ni. Khatiang khanin politic kha a awm lo a ni. Chuvangin politic a rawn awm tanna pawh kha Kohhran a lo din atang chiah khan politic a lo awm ta. Mahse engati nge vawiin ni thleng hian Mizoram ah hian kan ram roreltute kan ram politic hi a dik theih tlat loh tih hi nasa takin kei pawh tawngtaiin Zoram Lalpan min veitir avang hian chu chu ka lo buaipui ve a ni a. Chumi ah pawh chuan Pathianin a ka thinlunga min rawn hriat tirah chuan Kohhran hi Bible in a ziak ang thlapin chawlhni hrang hrang min pek. Heng chawlhni hianin thianghlimna a keng tlat mai a, Pathianin a chawlhna ni kar khatah ni sarih a awm a, ni ruk chhung hna a thawk a, a ni sarihna ni chu a ti thianghlim a, mal a sawm a, a chawl ta a ti. Kan Pathian lei leh van siamtu engkim ti theitu a pawh kha a chawlhna ni kha Pathianin chawlhni ser rawh tiin a hnam thlan Israel te hnenah a hmasain a lo hman tir tawh a. Tichuan tunah Lal Isua, Messiah, thihna leh thawh lehna ringa a nunna zawmtu a kohhran ho te pawhin khami kha chawlhni dang kha a awm chuang lo. Kan Pathianin a lo hman ngei a kha chawlhni kha serh tura thupek a kan ni a. Chuvang chuan chawlhni, chawlhkar chawlhni te kan hmang dik lo va, ni ni sarih nia hmang rawh, serh rawh a tih kha ni khat nia kan hmang a. Tin, kan Lal Messiah thihna ni Abib ni sawm leh ni li ni leh ni sawm leh ni nga ni Kan Lal Messiah thihna ni a ruang ni leh a tuk chhangdawi dim tel loh ni te pawh kha tunah hian Good Friday in kan lo hmang ta daih mai, Good Friday in an thlak a. Chutiang chuanin a dang pawh kha Leviticus bung 23 chang sawmah khan eh ni sawmah khan maw khatah khan eh inremna ni hmang rawh u a ti a inremna ni a tih ngat phei kha chu kan lal Messia lo pianna ni kha a ni Pathian meuh mihringa a rawn chang a a rawn tlawm em em na ni kha a ni. Chuvangin, Pathian meuh kha a thil siam mihring mai maiah a rawn channa kha Pathian tan chuan tlawm lutuk a ni tawh a ni. Chuvangin khami kha ni serah hmang rawh u min ti a, mahse khatah pawh khanin Christmas in thlak a lo ni leh ta a, chu chu December i 25 kha Christmas ni a an ruat chu a ni. Chuvangin Bible calendar a mi nen kha chuan a inmil leh ta lo daih mai a, khatiang khan dikna reng reng kha a awm theih ta lo va, khatiang khan Kohhran hian Bible ring siin Bible chu kan kawng tur ni siin Bible thu ang lo va, Kohhran hi kan missionary sap ten min kaihhruai an rawn din atangin a lawmawm a, a hlut hle lai hian a lawmawm tur ang taka lawmawm theih lohna a awm ta a ni. Chuvang Kohhran hi a kal dik lo a, Pathian thu ang taka kan kal loh chuan kan tisa lam ram rorelna leh inkaihhruaina pawh kha a fuh thei ta lo a ni tih kha Thlarau Thianghlim chuan chiang takin min han hmuh tir ta mai a. Ka rilru hi a ha em em mai a, ka pa hi Mizoram Baptist Kohhranah chuan Pastor hmasa te zinga mi a ni ve a, tin sap ho hun laiah khan Pawl ruk pass a ni a, tin Pathian thu pawh a zir ve a, ka ti ang a, sang tak chu han zir lo mah silang mi hmasa te zingah khan Pathian thu te pawh zir a ti ve thlap kha a ni a, chuvang chuanin ka pa pawh hi Pathian thu anga kan awm lohna hi kei naupang te kum 14 ka ni a, ka han pian thar khanin ka pian thar hnu lawkah. Mittui tla zawih zawihin Lal Isua min chhan tam nei kan ṭahpui a, Baptist Zoram Baptist Kohhran hi chawlhni thuah khan Bible thu angin kan kal lo a ni tih kha ka han hre ta a, ka rilru hi a na ta em em mai a, e Pathian thu angin ka awmna Kohhran Baptist hi kan kal hauh lo mai a, Engtizia nge hi hetiang hi engvang nge hetianga Pathian thu ang lo a, Bible thu ang lo a, Kohhran hi kal ta tlat nge kan nih tih kha ka buaipui ta a, ka pa kha bial fangin a zin daih mai a khatih lai khan a lo haw hun kha ka nghak ta a, ka pa pawh kha a ka sawipui ta a, ka pa Pathian chu sawipui tur che ka nei a nia ka ti a, a englai kha nge a ti a, Chawlhni chungchang thu a ni tiin ka sawi a, tah chuan ka han sawi khan ka pa chuan i sawi chu a dik alawm, hei Bible a inziak ang lovin chawlhni chawlhkar chawlhni te kan Lal Isua Messiah thihna ni te a pianna ni te thlarau thianghlim thlenna ni te pawh khati ang kha kan lo hman tak na hi kan missionary staff tena min zirtir dan Bible a inziak ang lovin min hruai ta a. Chanchin tha hrilh sual khai diat a ni maw? Nia a ni ber mai. Tin hei la siamtu hian a lo sawi tlat mai a tuna sawi ang khanin thlarau atanga dawng a ni a. Chanchin tha hrilh sual khaidiat ti chatin tiin a sawi a. Kan ramah Kohhran a dik lo a lo ding Bible thu ang chiah lova ni serh min pek reng reng chawlhni te Pathianin a ngai pawimawh em em a. Hei thuthlung hluiah te phei chuan chawlhni bawhchhetute kha an ti hlum tawp mai a nia ngaihdamna a awm lo. Mahse tunah thuthlung tharah erawh hi chuan Kan Lal Isua'n khawngaihna hun min rawn buatsaih sak a, khawngaihna hun a nih angin chawlhni bawhchhia kan nih pawhin chawp leh chilhin Pathianin min thungrulin min hrem mai lo va, hetah tak hian keini pawh khawngaihna kan dawn, khawngaihna hun kan chan hi insiam that tum lo hian kan hun tha hi kan hmang ral mai palh ang. Tih hi a hlauhawm hle in ka hria. Dik khawp mai. Chu chu ka rawn sawi tel duh a ni. Chuvai ngun takin kan ngaihtuah hi a tul a. Tichuan kan ram kha ka ti ang a, lo buai ta reng mai kha a ni a. Sawmruk paruk a lo buai ta kha kei pawh Kohhran lamah chuan BKHP hruaitu te ka lo awm a, bialah te unit ah te Kohhranah kan veng chhim vanlai phaiah chuan rawngbawltu ah te pawh ka awm ve a a ti ang khan marawh chu Hindi training turin min ti a Hindi ka zu training leh a sang ka chawk a sawmsarih pathumah sarih li sarih ngah kan lo chhuak a Aizawl lamah min min post a ka thawk ta a marawh chu khami ah khan Hualngo hmunah ka lo thawh ve lai khanin Exam leh te a lo ngai a, chutah tak chuan harsatna ka tawk ta a, Pathian Thlarauin sorkar hna ka thawh zel kha rem a ti lo va, keimahah khan harsatna thuk tak ka tawk a ni. Durtlang damdawi inah zai ngai khawpin i zai zai ngai min ti ta a, Doctor Ringluaia khan Tichuan zai turin ka awm a, ka zai hma chu lo inchiu rawh min ti a, nurse in min chiu a, tichuan zai ni tur a lo thlen hma khan ka tawngtai ta a, khatih lai vel kha sawm sang ka chawk a ahh sawmsarih leh paruk vel a ni, sawmsarih paruk sawmsarih pasarih vel maw ka lai vel pawh kha a ni. Pathian hnenah ka tawngtai ta a, Lalpa hei sorkar hna te hi ka han thawk ve a, thawh zel te pawh ka lo tum a, amaherawh chu tiang tak hian harsatna hi ka tawk ta a, cancer natna te pawh hei an awm zauh zauh tawh a, amaherawh chu doctor te hian i cancer tih hi an sawi duh ngai lo va, in enkawlna te pawh enkawl dam te pawh tumah kan hre lo va, kei pawh hi Hei i zak hnuaiah a bawk a zai ngai min ti a, i cancer chu min ti hauh lo va, mahse hei hi i rawngbâwl tura nangin min duh a, i tana inpum pek tura min duh avanga keiin sorkar hna ka lo hnathawh ka lo tum tlat sin a hi i mi kohna leh Nangma kohna zawk chhang i hnenah inpum pek tura min duh avang hian he natna hi ka chungah a lo thleng a nih chuan rai a bau tanin heng ka sorkar hna hi chu ka hawisan ang ka bansan ang tiin Lalpa hnenah ka inhlan a min zai hma khan tichuan. Ka tawngtai hnuah chuan zai tur ni a lo thleng a, zai room ah ka lut a, doctor chu a lo kal a min han en a, zai meuh zai tak meuh tur zai tak tak tur a awm meuh tawh lo. A bo a bo vek a ti ta tlat mai a, khatah khan sorkar hna thawh tum a i ka in rilru in pek kha Pathianin min ti dam a ni. A tana in pum pek turin ka inhlan tawh a, kha lam chu ka hawi tawh lovang ka ti a, khat atang khan ka hawisan ta hmak mai a ni. Tih kha kan sawi duh a. Tin, thil pakhat chumi ah chuan ka hna chu ka bansan ta a. Pathian min kohna kha Chhangin in pumpek loh theih a ni lo va. Pathian hnen atanga thu ka dawn chu Zoram Kohhran hnenah kal a, Missionary Kohhran, Kohhran dik tak kha sawi rawh, Abrahama ang khan rinna in kal rawh tih thu kha ka dawng ta a ni. Chutiang anga rinna a kal a Abraham anga kal tur ka nih chuan Sorkar hnathawh chu tih chi rual a ni lo tih kha ka rilru ah a awm ta a, chuan ka bansan ta a. Tin, Lalpan ka hnena thu a rawn sawi leh ah chuan min kohna ah hian a tana inpum pek hlauh turin Lal Isua Messiah chauh hi nei turin min duh a ni tih kha ka dawng tel bawk a ni. Chuan a nih chuan khami i dam loh vak atang khan Sabbath chu Sabbath thuthlung chu i vawi serh chho tan ta tihna a ni. Ai ka la serh chuang lo. Chuanin kha kha rawngbâwl tur chuanin ka inpuahchah ta mawp mawp a, ka nu leh ka pa te ka pa pawhin Pathianin a ko che a ni. Ka fate hi hei kei ka upa tawh a, Pathian tu pawh ka sawi tha theih tawh lo, ka pension pawh a lo hun a, keimah taksa hrim hrim pawh hei ka pension hnuah pawh rei tak ka thawk a, tunah chuan ka chau ve tak tak ta, ka fate hi kal thei thei kal rawh u ka duh a ni, Pathian ram hi a tul ber tih kha ka pa lo rilru ber leh a sawi chu a ni a, a fate lakah hian Mahse ka pa chuan ti hian a ti, Mipa ten in pek si loh chuan hmeichhia te pawh Pathianin a hmang thei tho tikhan i kal zel mai dawn nia min ti ta a. Tichuan kan unau hi unau sawm kan nia, hmeichhia pathum mipa pasarih an ni. Tichuan ka u mi changtu hi Pastor a ni bawk a, Reverend Rammawia a ni. Chuan kei pawh chu ka inbuatsaih ta mawp mawp a, Jubilee Bible Sikulah Pathian thu te ka zir a, ka zir zo a, chu chu sawmriat kumah ka zir a, tichuan kan in exam a ka pass a, riat khat kum atang khan ka chhuak ta a. Tichuan riat khat, riat hnih, riat thum, riat li Sawmriat leh pali ah khanin Lalpa thu kha ka dawng ta a ni. Kan Mizoram heti em em a ram buaia kan awm na chhan leh fel thei lam reng reng a hawi theih tawh lova kan awm hrehawm kan ti bawk si kha khatah khanin Kohhran hi Pathian thu ang taka khang Lalpana chawlhni min pek, chawlhkar chawlhni te, kut ni, Isua Mesia thihna ni te, pianna ni te, Thlarau Thianghlim thlenna ni te, khang ang zawng zawng kha hei Bible calendar ah chuan a hriat theih vek a. Amaherawhchu kan missionary sap ten Romina a lo protest ang zel a, an milem biakna nia min lo hman tir tak avangin tiang khan Bible thu ang lova Kohhran kan kal tak zel avangin Zoram khan buaina kan tawk a, kan ram politician te pawh kha an kal dik thiam tawh lova tiang khan ram buai rapthlak takah khan kan lo awm ta a ni tih kha chiang takin Lalpan min han hmuh tir ta a ni. Chu chu 84 kum a ni. Tah chuan Lalpa thu kha a lo thleng ta a. Zoram chuan sai ip sinin vut leh vai vuta thuin ka sim ta tih hi a mamawh a ni tih thu kha ka dawng ta a ni. Tah chuan Vai sahib chu ka la a, sahib sin turin ka buatsaih a, ka su fai a, tichuan sahib sinin thu ka sawi ta a. Tichuan khawlaiah te sahib sinin thu ka sawi a, tichuan vaivut zingah chala lei siin Zoram tan. Tawngtaina te kha ka hmang ta a ni. Bawkkhupin. Aw, bawkkhup ten ka tawngtai a kha tih ang khan. Lal Davida te, Israel te hun laiah pawh khan an pawh chhiat a, Pathian ngaihdamna an tawh theihna tur chuan Davida leh a khawnbawl te, a upa te khanin An chhipah vaivut an phul a, sai ip an sin a, bawkkhupin an tawngtai a, Pathian hma ngaihdam an dil a, Pathianin a ngaidam ta a ni tih pawh kha Bible-ah khan kan hmu a ni. Chutiang chiah chuan Mizoram pawh hi kan bawhchhiatna kha Kohhran kal dik lo, Bible-in a sawi ang ni lova, Bible a awm lo a, Pathianin ni serh Chawlhni hrang hrang min pek te kan hman dik loh kha a bulpui a pawimawh ber lai pakhat chu niin Lalpan min hmuh tir a ni. Tiang chuan A sa i puan in sin te chu chutih lai chuan an nuih zat nasa awm che mi a, kal sual te an ti lo che maw? A ti e, hei Baptist Kohhranah ka awm a, Baptist Kohhranah rawngbawltu pawh ka ni a, tin Evangelist in ka kal a, Sahib sinin ka then ka then ta mai si a, tikhan Kohhran upa leh Pastor te pawhin leh midang te pawhin a rui nasa lutuk a a tawh tih kha an mi thlir dan tlangpui chu a ni. Mahse ka pa khanin a hrethiam tlat mai a, min zahpui lo a ni. Ka pa chuanin aah keinin tul kan ti em em kan tih theih loh hi Dingi chuan a ti mai zel a. Chuvangin Pathian ram hi a tul em mai a, chuvangin keini hi min ngaihtuah suh kal zel mai rawh Pathianin a koh ang che khan Tiin ka pa chuan min thlah mai a ni. Tikhan min fuih a. Ka pa hianin ka thil hmuh leh tawn hi thlarau atangin min hriatthiam pui zel avangin Pathian thu atangin tihian ka kal zel thei ta a ni. Chu chutiang chu a lo ni a. Tichuan eh Kohhranah Baptist-ah ka awm a, ka rawngbawlpui te leh Kohhrana Kohhran upa leh Pastor tam tak te Kohhran hruaitu te pawh khan rui buai leh a ah te min ngaih tlat avang khan kal dik lo a min ngaih avangin thusawi tura thusawi tlakah pawh min ngai lo va, rawih tlakah pawh khan min ngai ta lo a ni. Chutiang dinhmunah te chuan ka han ding a, amaherawhchu kan veng chhimvanlai phaiah chuan rawngbawltu kha ka ni a, kan venga ka hawn chuan thusawina hun min pe zel a, ka sawi zel a ni. Chu chu sangkhat zarkua sawmriat pali atangin ka sin tan a, sawmriat panga sawmriat paruk a lo ni a, Lalpa thu kha a lo thleng leh a ni. I saiip sin hi i dah mai thei lo. I pulpit ah te pawh saiip sin a thu hrilhna hi hman a nih loh chuan Mizoramah inremna a awm lo vang tiin Lalpa thu kha a lo thleng ta a ni. Tichuan kan veng chhimvan lai phaiah chuan ka kal a, tah chuan kan Lal fapa Upa Lalsanglura kha ka han haw chuan Sunday zing kha a hun a lo ni a. Tichuanin ka pa Sanglura chuan Sunday zing hi ka hun a nia Dikpui hmang ta che min ti a. Aw le ka tia chuan Sunday zingah chuan Sai ipsinin Biakinn lam panin ka kal a, pulpit ah chuan Sai ipsinin ka lawn a, thu chu ka sawi ta a. Ka sawi zo a, tichuan pulpit hmaah bawk khupin ka tawngtai ta a. Tah chuan kan Vanlaiphaia rawngbawltute pawh chuanin i sawi tur pawh hi i la sawi zo chiah lo a ni a ti a, Pu Thanglura khan zan hi ka hun a nia, hmang leh law law rawh, i sawi tur pawh i la sawi zo lo. min ti a tichuan Sunday zanah chuan ka sawi leh ta a sai ip sinin tichuan biakinah ka riah chilh ta a tichuan chawlhni vawi thum a lo ral hnu chuan MNF te leh India sorkar te khanin inremna thu an rawn thlung ta a ni chawlhni vawi thum a ral hnuah khan. Pathianin ka hnena thu a sawi hi, chuti chuan ti rawh, chutiang chuan chuti tur chu a ni, a tih anga ka han tih zel khanin Pathian chu hrilh a, Ka hna zawng zawng bansan a, full term a tana inpe tura thlarau dana rawngbâwl tura min kohna chhan pakhat chu Zoram buai reng kum 20 ram buai kan awm a hrehawm kan ti lutuk a, khatah khan Zoram mipuite pawn hrehawm kan ti mahse tihngaihna kan hre si lo. Khalai karah khan Lalpa kohna kha ka lo dawn tak avangin kei pawh hian Pathian thu chu hnial rual a ni lo ka ti a, ka hna te bansanin a mi hrilh ang ang khanin mi chuan hrethiam lo mahse ruina tlal tuk a tawh pawh min ti mahse kan Zoram hi Pathian khawngaihna kan dawn theihna tur a nih phawt chuan mi chuan min lo sawi mai mai rawh se ka ti a, tiang khan kan ti a tichuan 1986 ah chuan mnf te leh India sorkar te khan inremna thu an rawn thlun tak avangin kan ram buai chu lak kianin a awm ta a ni. Keimah a ka thinlunga Lalpan Sahib Sina pulpit ah te pawh thu hrilhna hi hman a nih loh chuan inremna a awm lovang a tih avanga Pulpit ah te pawh Sahib Sina rawngbawlna han hmang chho zel ka han nih takah khan a reilo te a inremna kha a lo awm a, kan ram buai pawh chu lak kian kha a lo ni ta zel a. Lalpa thu hi a taka kan hman ngam zel chuanin dawt a awm lo a ni tih hi kei chu ka inngahna a nia. Vawiin ni thleng pawn mihring lam chuan hrethiam lovin min nuih zatin min sawiselin min ngainep mahselang ka kal zel mai ni. Chuti ang chuanin rawngbawlna Zoram chhunga ka hman dan hi kan rama evangelist te rawngbâwl dan nen chuan a inang lo khawp mai a, mahselang eng nge kan Lal Isua Messiah pawh khan Pathian a nihna kalsanin ropui taka khawvela lo kal kha a theih lo va, mihringa a rawn chan a ngai keimahni ang maiin a thil siamah tlawm taka a lo kal kha khawvela Pathian leh mihring inkarah inremna a awm theihna tur a nih dawn chuan tiin Pathian a nihna pawh kha kalsanin mihringah a rawn chang a, tichuan a Juda te ama mite zingah pawh Messiah chu ka ni e, a lo kal tura kha a tih pawh khan an awih thei lo a. He mi hi mihring ni reng si, Pathianah a inchhal avangin rang taka khenbeh a tihhlum tur a ni, an lo tih phah ta a. Chuti ang ang em em te chu kei chu ni lo mai ila, kan Mizoramah khan inremna a lo awm a, Pathian khawngaihna Zoramin kan dawn theihna tur a nih phawt chuan Sai ip sin a, ka ti ang a, mite ngaihnep leh hmuhsit leh nuihzat bur a awm pawh kha ka lo thlang ve a ni ber mai. Tiang khan kan ti zel a, kan ram buai chu lak kian in a awm ta a nih kha. 1986 a nih chuan mnf leh Indian rem kha 1986 maw? A dik chiah. Chu ka sawi hnu lawkah khan inremna kha a awm ta sia. Chu chu Pathianin a ka sorkar hna te bansan a, pasal pawh nei lo a tana inpum pek a, kan Mizoramin harsatna kan tawhna nasa tak mai chungchanga min hruaina chu a hlawhtlinna chu a lo thleng ta a ni. Chuvang chuanin ka rilru pawh kha a lawm ve a, amaherawh chu khatah khan Sabbath kha ka la hmang chiah lo a ni. Mahse, chawlhni dik lo kha chu kan hmang a ni tih kha chu ka rilruah chuan ka vei reng a, ka duh dan kha chu a ni tawh lo a. Mahse, khatiang khan rei tak chu kei pawh rilru hrehawm takin Sunday kan serhna ah hian ka awm ve a. Khatianga inremna lo awm tak si ah chuan ka rilruin Sahib sin hi a hrehawm em mai a, a nuam bawk si lo a, thak bawk si a, miin an hrethiam bawk si lo a, miin an ngainep em em bawk sia, inremna a lo awm tawh bawk sia, kan ram buai kha lak kian a ni tawh bawk sia, ka Sahib sin hi chu ka dah mai teh ang ka ti ta a ni. Tichuan ka Sahib sin chu ka han dah ta a, inremna awm hnuah khan. Mahse awm pangai khan ka awm thei ta hauh lo mai a, khawlaiah te, zaikhawmnaah te, biakinah te ka bing bilet ta tawp tawp mai nih chu a sam deuh mai hianin ka bing bilet thak thak mai a khatiang khan ka awm ta a, a mak khawp mai a tikhan chutah chuan. Lalpa thu kha a lo thleng leh a ni. Baptist Kohhran Headquarter Serkawn hmunah Serkawn Biak Inah te pawh zuk kal la, zuk bing bilet rawh min ti ta tlat mai nih chu Pathianin a tih ang zel khan a awm loh theih tawh bawk si lo va, ka chak emaw chak lo emaw tichuan Serkawn Biak Inah chuan ka han inkhawm a, tichuan ka va lam a, tikhan midang te pawh kha an lam ve a, kha taksa chetna kha a nasa em mai a, tikhan chuanin ka han bing belet ta a Serkawn Biak Inah chuan kan bing belet ta tawp tawp kan bing ta thak thak mai a tikhanin ah mak deuh deuh khanin thil kha a lo thleng a, Serkawn Biak Inah pulpit hmaah chuanin chair hi tam tak an hung phei dul mai a ni. Tah khan kan tul nauh nauh mai a, kan lam kha tikhanin midang te pawh kha taksa chetna dawng kha an awm a. Tah chuan hla kha kan han sa tawp a, kan la sak a tawp khanin an thutna kha an pan hlawm a. Kei kha chu mak deuh mai khanin khami pulpit hmaa chair inhung tlar dul ah khanin chair pakhatah khan min thut tir ta tlat mai ni Pathian khan. Ka duh lo lutuk mai a khatiang khan Ama kan ti awm. Aw chuanin ka mai mi chhing tlat mai ni. Ka tia keimahna ka tum pawh ni lo a min rawn thut tir ta tlat kha thlarau lamah khan ka zak bawk si a ti khan mahse a tawpah chuanin khatiang ka han thu deuh reng a ka kalsawn thei ta a. Chuan kan ko an Kohhran upa Pu Lalbuka kha Serkawn Kohhran upa Pu Lalbuka khanin a hnuah khanin tihian ka bulah a rawn sawi ta a ni. Khami kan inkhawm ni a pulpit hma chair a i va thu kha chu ka lo khawngaih lutuk che a, hrehawm kha i tih hmel lutuk a a ti a, tikha min lo hrilh ve a ni. Ei tikhanin i min lo hrethiam maw ka tia, hrethiam teh rek mai. te kha min ti a. Khatiang khan Pathian khanin mak deuh deuh khanin thil kha min tih tir a. Chutah chuan hei Pi Sangziki kha Venglai Kohhran a mi a ni a, BKHP lam hruaitu kha a ni ve thin a, Mizoram BKHP hruaitu zingah. Ziki te pawh chu an rawn inkhawm a khami tukah khan chuan Ziki pawh chuanin E khai, thlarau lamah chuanin e Pi Kamdingliani hi Pathianin chair a pe tlat mai a lo ti a, Pi Sangziki chuanin e khatiang te khanin thil mak deuh deuh kha e Pathian khanin min tih tir min hmuh tir a, a practical tak khanin tih zel kha a ngai si a, chuan chumi hnuah chuanin ka han bing belet zel te pawh kha ka hah ve ta lutuk a, tah chuan Lalpa thu a lo thleng leh ta a ni. Umm Zoram siam nan i bing bilat i bing bilai let seng chuang lovang Sahib kha la la sin leh mai rawh min rawn ti ta a. Tichuan Sahib chu ka la a ka sin leh ta. Tichuan Sahib chu ka sin hmasak nen ka han sin Sahib sinin rawng ka han bawl leh ta zel a. Kum sarih Pathian number a lo tlin tak hnuah khan Lalpa thu kha a lo thleng leh ta a ni. Mizoram mipuite chuan ka chawlh ni, ka Sabbath ni te, ka kut ni te hi nasa taka an bawhchhiat avang hian Zoram mipuite chungah hian ka lung a awi tawh lo a ni. Chuvangin nang chuan ka chawlh ni, ka Sabbath ni hi i bawhchhe tawh tur a ni lo tiin Lalpa thu kha a lo thleng ta a. Tah chuan Rang taka Sabbath a kohhranah khan baptisma va chan a va tih tur kha a nia. Mahse ka ti lawk thei lo va, kalna leh lungna khanin ka vung ta vak mai a, puak keh tur ang maiin ka taksa kha rit ta lutuk a. Tah chuanin e khai ka awm dan hi hetianga ka awm chuan rei ka dam lovang ka ti ta a ni. Pathian hi kan au leh phawt teh mai ang ka tia, Pathian hnenah khan ka tawngtai ta a, Lalpa anga tinge heti em em a ka awm hi, ka theih tawpin i thu ka awih ve in ka hria a, i tan ka inpum pek si a, nga tinge heti em em a ka taksa hi a chauh a, ka lo ka lo rih tak hi ka tia, tah chuan Lalpa chuan mi rawn chhang a, ka thu ka hriat tir vek tawh che a i zawm duh lo nih kha min ti, chu chu Ka chawlh ni ka Sabbath ni i bawhchhe tawh tur a ni lo tih a rawn sawi kha a lo ni reng mai. Tah chuanin Pathian hnenah ngaihdam ka dil ta a ni. Lalpa min ngaidam rawh, i thu zawm thei lo khawpin Paul ka lo Pathian a, Baptist hi ka lo Pathian tlat mai nih hi. Chuvangin i thu lo chuan ka awm dawn lo. Ka nunna leh ka taksa hi i siam a ni. Chuvangin. I thu ang zela awm tur ka ni mai a, tiin Lalpa hnenah khan ka tawngtai a. Chu chu engtik kum nge? A kum kha sangkhat zakua 94 a nih chu. Tichuan 94 atangin Sabbath i serh ta tihna. Chuanin khati kha lo nih tak avangin Baptisma chang turin Seventh Day Adventist Kohhran kha Lunglei ah a awm a, San Maria leh Bazar vengah sawn. Tichuan Adventist Kohhran ami Pi Zomawi zirtirtu kha Hei baptisma chang turin ka rawn hruai dawn che, lo inring rawh a ti a. Tikhan ka naute hnenah chuan ka sawi duh lo va, hei Adventist Kohhranah Sabbath ah ka va inkhawm ange ka ti ringawt a. Ani te chu ram tinah kal alawm an ti mai a. La la zahpui ve deuh a ni maw? Maw? Baptisma chu ka chan pawh an ring chuang lo, ka sawi duh lo. Ka pa kha a lo thi tawh sia. A ni chu a ngaihnawm khawp mai chanchin. Chuan maw ka sawi lai chu ka sawi zo lawk ang. Tikhanin i baptisma chang turin min hruai a, ka va chang ta thlasik khawvawh vang lai tak a nia. Tuiah biakinah khan baptisma khur an nei a, tichuan an lo ti lum ve deuh hlek a, ka renin tichuan a zangthalin baptisma min chantir ta. E, khai nang ni chuin baptisma chan dan pawh a chiang hle mai. Hei, nimphum chuan kan chang ve baptist ah pawh, mahse a zangthal em em chuan kan chang lo va ka ti a. E, a dik chian in tih dan hi ka ti a. Chuan Lalpa zanriah kan han kil leh a, Lal Isuan a zirtir te ke sil ang khan, ke te kha kan han insil sak leh ta hlawm a nih chu. A, Lal Isuan a zirtir te ke Lalpa zanriah a kilpui dawn khanin Zanriah ni hnung an kil dawnah khanin an ke kha a sil sak a. Petera phei chuan, Lalpa, nang emin ka ke sil dawn em mi? tia duh lo va. Mahse, Lal Isuan, I duh loh chuan ka sil lo mai ang a ti hauh lo. I ke hi ka sil loh te chuan keimah chan engmah i nei lo vang, tiin a chhang a. Chutah Petera khan, E Lalpa, chuti nih chuan ka ke chauh ni lovin Ka kut te ka lu te pawh ti vek lo lo rawh, min bual rawh tih ang tlukin a sawi ta. Mahse ani chuan a inbual tawh te chu a ke lo chu a ngai hleinem tiin a chhang ta a. Tichuan Petera ke pawh chu a sil sak ta a. Khatia ang khan keini pawh chu Seventh Day Adventist Kohhranah chuan Lalpa zanriah kan kil khan ke te khan kan va insil sak ta, ka lo awm ve ta em em mai a, chawlhni apiangin Sabbath nia ka inkhawm ta, ka vung zawng zawng kha a reh ta vek, damdawi pawh ka ei chuang lo. A va ropui ve. A chiang hle mai. Pathian hruai apiang te Pathian fa te an ni tih kha a takin lo tawng a, a ropui ngaihnawm chanchin ngaihnawm tak tak kha a ngaihthlak tur alawmin ka ring a. Chuan maw lawk ka sawi zo lawk ang, khatah khanin ih khatia ih ka lo dam tak zelah khanin ih kei pawh chu ih Sabbath lamah khan ka awm nghet ta a. Tin, aw tunah pawh hian ih hei hi Zoram mipui hianin Ka thil rawn sawi hi Kohhran upa leh Pastor te pawh khan Sunday ami pawn ngun taka kan chhut hi a tul tlatin ka hria. Pathian thu hi pakhat pawh kan tih dik loh chuan Pathian in mal min sawmna tur hi a dal tlat thei a ni tih hi kan hriat a tul hle in ka hria. Building hi Pathian a kaihhruai dan kha a ngaihnawm khawp min hlawkpui ka ring. I zawhna pakhat chiah building hi kan zawt ang a, hei tunlai hian A rawngbâwl tuang zawng emaw, evangelist emaw, zawlram zawng emaw, sai puan sim chu kan hre ta mang lo va. Chuti rual erawh chuan state pakhat chief minister ho meuha sai i puan kan sim hian kan rama thianfai emaw Pathian a lung a ti awi ni ringin Ka lai te kha a har deuh em? A ring ve tho ve. A chhan chu maw? I Pathian thu reng reng hi i a tak taka kan zawm a, kan tihna chiah hi Pathian lungawina a ni. Chumi chu tha ka ti khawp mai tih ka duh a ni ti ta ringawt ila, thil tha Pathian duh zawng kha ti ta si lo ila. khatah khan. Thil tha tih tur hian ti si lo chu a tan sual a ni. Ti leh bawk se tawh. Aw, tin Pathian thu te hi ngaithla ula, hria ula a ti a. Ngaihthlak leh hriat te, sawi te pawh, hrilh te pawh kha min hrilh vek a Pathian chuan ringtute hnenah hian. Amaherawhchu kan hriat, kan ngaihthlak a kan hriat te hi a a taka titu kha a zawm a zawmtu kha lo ni rawh u a tawp berah chuan a ti. Chuvangin ani pawhin hei Mizoram hian Chief Minister engemaw zat kan lo nei tawh a ni. Kan Chief Minister hmasa ber Pu Chaw Chhunga atanga Chief Minister kan lo neih tawh te hi Pathianin min pek an kan ti lo thei lo vang a, amaherawhchu khang Chief Minister lo ni tawh te khanin Chief Minister an nih lai khanin tumah sai ip sinin Ninevi khua mite ang khan sual thupa chawiin Zoram mipui tana tawngtaina i nei ang u, Pathian hmaah i inhlan ang u tih a rawttu an la awm lo reng reng a. Tin, khang Chief Minister lo ni tawh te pawh kha mi fel tak tak chu an ni, Pathian ruat lovin an ni thei lo, Pathian min pek te an ni vek a ni. Roreltute chu Pathian ruat an ni heti miam a tawrh a. Aw, Pathian min ruat sak zelin Chief Minister Pathian min pek te kan lo nei tawh a, a lawm pawh a lawmawm hle ka tia kei pawh hian. Tin, an hnenah kalin tawngtaina te pawh hi ka lo nei ve zel a ni. Kan Chief Minister lo ni tawh a hmasa ber atanga tuna lo ni mekah hian. Tin, Pu Duhawma hi Chief Minister a lo nih khanin A hma Chief Minister lo ni tawh te ina an la tih ngai loh thil kha Ninevi khua mite ang khanin Zoram mipui hian kan ramah sualna a nasa em em a kan hria a, sual thupa chawia Pathian hnena tawngtaina hlan hi kan tih a tul a ni a rawn ti tlat mai a. Ninevi challenge ah kha maw? Aw, kha kha a rawn sawi tlat alawm Ninevi Khua mite ang khan Pathian ngaihdamna leh khawngaihna kan dawn theihna turin Zoram mipui pawh hian Lalpa hmaah sual thupha chawiin sai ip sinin Pathian hmaah tawngtaina i nei ang u a tia rawn rawt a. Kei chu ka lo lawm em em mai a, khami-ah pawh khan Hnahthialah khan Aizawlah ka awm lo a kha tih lai khan Hnahthialah ka awm a, Hnahthialah pawh khanin tawngtaina kha programme khan siam ve a, ka va tel ve a ni. Tin, Aizawlah phei chuanin Sahib te pawh kha Zorama Lalber Chief Minister sorkar an lo ni bawk a, an ni chu Sahib te pawh suk fai ngai lo, a thar diai kha an han siam leh nghal a, khati ang khanin Sahib sin meuhin bawkkhupin kan Chief Minister Pu Duhawma pawh kha Zoram tan, Zoram mipui tan tawngtaina Pathian hma a han hlan te kha thenkhat chuanin a hang te chu a ti der mai mai alawm te pawh an ti a, mahse kei chu chutiang chuan ka ti thei lo. A der emaw der lo emaw keini hi enfiahtu tur kan ni lo. Pathianin a hria. Aw, a enfiahtu tur chu Pathian a ni mai a. Amaherawhchu a der pawhin lo ni sela, a der pawh a sai ip sin a, bawk khup a, tawngtai thei lo hi kan tam em. Kan ram hruaitute, Kohhran upa leh Pastor te pawh hi khami a han ti ve hrim hrim mai pawh kha A ropui ka ti a lawmawm kha ka lo ti khawp mai ni kei chuan. E, a lawmawm e. E, sawi tur pawh kan lawng a, in ka ring a. Eng pawh ni se tun tum atan chuanin e kan duh tawk leh dawn phawt ang a. Hriselna tha neiin lo dam reng la. Tichuan Lalpan tisa thlarauah malsawmna pe che sela, finna thinlung thianghlim nen Thlarau thiangven, thianghlim ven himna leh awmpuina leh kaihhruaina nei turin duhsakna kan chibai ka bu che a. Tichuan, Zoram mipui ti aiawhin duhsakna chibai kan buk ang che. E, a lawmawm e. Ka lawm e. Tizawng kha tun tuma Pi Ding nena kan inkawm theihna chu ni ta sela, thirtu mipuite pawhin lawmna Inneihpui ngei kan ring a, rilru tawngtaina nena a lo thir chhunzawm zel turin leh theipa tawk chuan Lalpa ropui nana hma min lakpui turin kan ngen nghal bawk cheu ni e. Le, in zavaiin mang tha rih phawt u le.